Aw chuan kan sa chu kan lei zo ta thaw thang mai tawh chuan hei thei theih chuan kan ei ta hei a khawp mai a tuk te hei pawn a lo zo tawh ni tawh hei zo tawh naupang khawp mai hei. Puar deuh khan ei phawt mai teh u aw puar tak khan han ei ula. Hei pawh ei tam hle mai a thawh thum na aw hei thawh thum na ania umm ta. Ei thut thut mai ula aw helai hi table dangah kan kal leh ang eee table dangah hei an chhawm chhe viau e aw mi a pawh tha viau e table dang kan pan leh ang aw. Eee khai ang e lehlam an hawi daih mai a a pawi lo e a pawi lo kan ngai mai ang chu hetah pawh hian table dang an hawn ve ang aw an ti nia an ti nia te aw eee umm thla an la nghal ang e mawi pawh a inzawrh tawh a ni. Table dang kan kal leh ang aw hetah pawh puar an ei phawt mai ula puar hi aw puar hi tha puar lo chuan a ho tlat thil reng reng hi e hei a changtu ber ani pawh hei aw e hei mate sa in va pe tlem em em ve a engtin nge sa hi sa nei reng reng hlei lem hei chutin maw ka rawn dah belh dawn mi changtu ber in sa a neih tlem hi kan phal lo hrim hrim chu chu ni mai aw hei hi a nuthang hi nia a nuthang hi hi a ei tam viau se kan duh ber a ni a puar lo chuan kan puar lo tumah chu chu ni tawp mai a ni a ei teuh teuh rawh se malsawmna ka ni aw he puar deuh khan ei teh u hela pang pawh hian saphung deuh vel mawle dawhkan an nei ve lo a pawi hle mai a aw. Aw dawhkan an nei ve lo hi pawi a ni thil puar deuh nei lo puar deuh in e hetah pawh mahni a pe in chaw ei a thlen hnih a ei dawn leh nghal a ni thei thlen hnih thlen hnih. A tha hle mai a ei thu thu phawt mai teh u ei thu thu reh tha ei thu thu lo hi chuan thil reh reh chu a ho ei hun lai hnathawh daih kha a fuh miau lo chuan ei hun lai chuan ei teuh mai la. He chhung kimin ruai an kil e tunah hian aw hetah hela aw a va tha rep a va tha khep khep ve le tunah hian hei tawh te e hei pawh an kawngkhar khar lo tum a nih hi tiraw a van nula em em kawr kawr sen tawk a ha bawk si a. Pathian bawlhhlawh te te han nei a hetah sawi erawh chu tam a chhuak tam hmel hle mai a. A chang tunu hi khan um zui zel phawt mai nge amah hi khan insuih khawm na ania amah tel lo te reng mah hi khawvel hi ni lo ve. Tunah hian a hmui te an sil fai mek aw a rawn tho ta aw a va a puar em ang chu maw a puar a puar loh hi hlauhawm aw a zui te pawh hi kan zui zel ang changtunu ber Chuan boruak kal dan a ni e. Heta hei hei pawn atang pawn lei tho a nih hi aw pawn han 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 tih an tih pawn pawn atang pawn lei tho mai hlawm mak hle mai. He tlamah hian inthlahrun vang chu ni hauh lo a mahse an lo ei ve tlat mai a hetah hian dawi chuan ei a viak a tha aw e khaih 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 ei puar ngam ang chu maw puar lutuk e puar lutuk tak hei kha ngai tlat a ni a rawn tha kher em tunah rawn hawi vek rul e thlapa thlalak pangai in kan la ve thung ang one padding a aw one two three aw zo ta e tlai buk hi hmun hle mai a dai dai suai suai mai lo maw le. Mai pawh a rawn ti tha viau e.